Amanda Berry hi kumsom paruk mi ni in anule a utenen Cleveland Ohio a an chenga anung chang a thalea in chung angai na in sap tleirol tamzok te anglo takin hlim hlop lam angai na vak lo niom tak ani fashion designing lam hi atui ve thin hlea eizon natlak khopa han zir chho ve te po aril ruk nge a in to del na ngai na mi ti taka le kha zir pain Burger King a ain hlo ve a shifa zirin zinga le tlaya a thok deuh ber thina zandare lechen ve hi chuan ina a om man nge ya a zir lai te ti bala mi lovin na chu a thok thei ani kumsang ni pathum April ni somni pakhat tuk na thok tura akal chu a phur lowang reng hlea atuk mai chu akum som pasari na pian cham phaphak ani do na wangin in han om vel mai chu chak viau ma se anala chol alak thei si lo wangin Burger King Lorraine Avenue lam chu apanta achung te chuan a birthday lom dan tur terela han ti ho te po an chak hlea amai ro chu ama amandai ber chu dariat lechan vea po inaron thleng thei tlat lo mai kalna tur seilok lova leng bo mai chi ani si lova achung te chuan mak anti dewa ma se khoya emo apeng koi ve mai maya ngain lau thon na em po an nei lo amai ro chu dar kar khat zet aliam nuwa po a mel mu tu reng a om tak lova chuan achung te ngai thalo chuan police an hriat tir ta police te chuan mi bo ke sa an lo ziak luta uluk takin amandai zon na chu an han thok ta ngala a shift azo nuwa Burger King dora tangin a chuak nge ani ti bak a chin chang hria tu ma an om lo wangin han zon chiam ngai na an sheme ulo TV le chanchin bulama te a thalak an pe chuaka lo mule a chanchin hria an om phot chuan police hriat tir thuai turin an ngen ta top maya be se na sang tak ne na lo nga top mai lo chu ti thei dang vak aom lo amai ro chu tu ma amandai chanchin hria reng an om lova miswal kutuarin athi nge rukbo atok rukbo ni ta se atlan na sum emo aluman emo eng thu ma achung ten an dong si lo hun la chu akal chak na samai sia amang an thlak chan ta viau mai abo tanga darkar som sari pani lai aliam nuwa phei chuan nungdama mu be seina a chau ta hlea aruang an char hlau ani chuan lom omangai mai te po angai to don ani abo tanga kar khatna mak tak main amandai cell phone atangin anu chuan call adong tanol mai lau thong takin phone chu an changa mi pa oin mendi chu abula om thule anin nei thu aron soi tamau mai amandai chu ama shachiang tu te bakin mendi tin an ko ngai lova achung te chuan in nei chung chang a soi chu oi lo viau ma se mendi tia aron soi khera wang chuan thil ati oi om zo ta vek maya amai ro chu police hriat tir lo chu dikin an shelova an call don thu chu an va report ta ngala kumsang ni pathum chho hi FBI 10 cell phone signal atanga phone omna chin chui thei na call an nei thar hlim lai vel ania amandai phone an ron man na mun bor vel po chual sam takin an chui chuak theya phone signal chuan amandai te chen na mun atanga kilometer thum le kilometer li in kar bial vel towar amana phone chu voi khatal han mang le se a omna chin an she thei dona amai ro chu amandai phone chu voi khat ma anung le tolo Cleveland Clayrol amandai bo atanga kum khatna kum sang ni pali April ni nia Felix de Hazas le Nancy Ruiz Stefano nau pang ber kum som palimi Gina de Hazas chu school ban nu tlailam dar thum vela Wilbur Wright Mill School atangin atrian nu Ariel Castro nen len koi antuma anphur dun to hle atrian nu chuan anu dil masak phot adu thu soin PCO man antuma paisa alo nei mi alo maya jinai chuan bus fare tura aken a paisa nei chun chu a man tira arlini chuan anu chu an bia a bad news aron nei tatlat
anu chuan len koi chu alo phal ozong lo maya arang theyang bera ho turin alo tia bus fare tur alo mantir to sia mani in lam ve panin an paidal ta naka amai ro chu jinai chu ni tlak nuwa po alo la ho reng lo mai in alo ngak tu anu Nancy chuan afa te chu mel shet lo laka fim khur turin an nau pante ta tangin acha fowa zirti thalea a in shet awangin rukbo ani em chu aring lo alo leng koi vete ani takin tin chung tele a thian te an han bekwala amai ro chu tu main jinai chin chang chu an lo she hau lo mai ti chuan Nancy chu angai a thatalo hlea police nena a reporta an thei angin bozon na chu an thok tran ngala mi sang thu an zo fiat nuwa Lorraine Avenue an mu bak chu tu main a thlen chin an soi thei tlat lo maya police te po chuan ma han lak vak ngai na an shelo chutia Cleveland Lorraine Avenue atanga akum zona tleirol pani an han bo tamai chu veng chung mi puiten mak an ti in an ral trita hlea an fanute zan lama an curfew ta thup maya tleirol zinga tu ma pon chuak ngam an om talo heti hun lai hian TV show pakhat Montel William Shaw tia aming an vuat chu alar hlea psychic ngai tuana le tharau lam thila mi thiam bik pakhat Sylvia Brown chu mi ron thei turin show a chuan ain lan thina amandai nu Lowana Miller point an fanu chin chang engamatal hriat thei in be sein chu show chu awachim vea amandai mu le be seina a chau to sana kalain an fanu chu a thi to thu alo shil tamaya aruang po mulova a thi thu han hriat chu a tuar nangang mai a hrisel na poin a chiat pui ta hlea pancreatis natna anei pha ta hiala kumsang ni paruk march tha kumsom li pathum mi ni in a thi ta nge ani kumsang ni sompani July tha zel tang lai Robert Wolford chuan amandai ruang omna a hriat thu soin police te chu in rem siam na nei puya aron soma thu nei tu te chuan du thlan tur dang an nei lo wangin a thuron thlenang chuan an hanin berem ta Robert chuan Cleveland West Side a amandai ruang chu an mu thei tur thu a soya beise na tharnen police te chu an che chuak ngal wata amai ro chu kiltin kiltang an dap nuwa po amandai sul nu pakhat ma an muzo chuang lova Robert chu thudik lo a report awangin atan hun chung tura an lo rel to chu kumli le achan vein an po sei sak ta nge ani abon nung zok jinai chung te poin an fanu chu nung dama mu an lain ring ve fana an be se na chu midang tan chuan a thlak viau ma se an fanu ta na trong trai chu an la ban san du chuang lo kumsang ni som pani abo atanga kumriat na phei chuan tual zola a hu hova trong trai na hun an buat sai hiala an mani laina tu Cleveland mi puite point chu hun chu an ron ngai hlut sak viau mai mi thanem takan ron chuak khoma jinai zon na konga po khotlangin beidon san mai lovin an la zon pui chhun zom zela police tele khotlang mi tlom ngai de chuan Cleveland le a che vel te chu an dap chuak vek toa ruang om theina om mun kil khor ber te po an ching let ne hle amandai le jinai te chu an thi to nge ni ti fin fiana turin an ruang an muzo boxi lova police te tan po alu hai thak ta viau mai kum som don lai an zon nuwa chuan malak ngai na an sheto ngang lova tu thar engemo om te ani ngot lo chuan an mi bo case chu top san mai thain an sheta ole kan kal thui main like ka han pele lokila he channel hi ilola subscribe lo ni chuan khonga in minan subscribe sak ve ngala tin notification ka ion phe chuan video thara lo chua piangin ifar zia theidon ani kumsang ni som pathum mei ni ruka South America lammi Angel Cordero chu Seymour Avenue konga akal lain house number 2207 atangin meiche out home ni om takhi asia
abeng aver mawangin akalsan hlei thei tlat lo maya thu nei tu te han shil turin sap trong athiam bok silova chenom te ava pun ta top maya abul loka cheng Charles Ramsey le midang te chu reilo te an ron tlan khom ngala thom chu anan ngai thavea mei chemang ang au o nge ni in an shia chan pui tumin ma anan lata ngala kong ka chung zok chu ol sam takin nula chuan aron hong thei maya apon zok chu alowin kal nget kher mai Charles le midang te chuan hon tumin an han being yala an hon thei tak mai lo wangin an tlo cheta in chunga chang chuan nula sambuang pakhat le meichanau pang kumruk mi lau le thabar em main an ron tlan chuaka arang theyang bera police call ngal turin midang lo ve te chu angen ngal chunga achezia chang chuan lau anei ti achiang hle 911 operator in aron chan vele nula chuan amandai ani thule kum som chung abo to thu sein azalen to thu te asoita nuai mai Seymour Avenue 2207 atanga nula ron chuak chu kum sang ni pathuma bota kum som chung te me police ten an lo zon to amanda beri chu alo ni reng mai police te po churang takin an ron thleng ngala in chunga chuan mi pahnih an lo om thu sein amandai chuan officer te chu in nei tu pa ron let le ma chengal thuai turin angen ta chul maya officer pani te chu in chunga chuan an valut ngala amandai soyang ngein in chung lama chuan meichedang pahnih an lo om ngeya pakhat chuan min chan chuak ta tin officer chu alo kwa chota police te po chuan an him to thu shilin chu in atang chuan an hruai chuak ta nula pakhat chu kum sang ni paliabo Gina de Hazas nin pakhat zok chu abo thom po tu vak main an hriat lem lo kum sang ni pania bo to Michelle Knight ani ti an hre theita an vai chuan Metro Health Medical Center an phur phei ngala doctor ten rang takin an hrisel na te an lo endik ngala police te chuan chung nula pathum te kum som chuang kidnap tu kum som nga pani mi Ariel Castro chu mantumin an zong tangala darkar reilo te nuwa Cleveland police te chuan an man theita ani Castro u naw pa te pani Pedro le Onil Castro te po rin hel thua police te chuan an latel ngal boka Ariel Castro hi Puerto Rico lammi niin anule pate anin then nuwa anu hovin USA an pema Cleveland Ohio in Bengbelin Lincoln West High School atangin a graduate kumsangkhat zakwa somriata Grimalda Figuero nen in nein 2207 Seymour Avenue chuan an cheng zuita an nu pa chu kumsangkhat zakwa som kwa paruka anin thena anu pui chuan an fate pali a chua pui veka Castro chu amain Ohio chuan a cheng zuita Cleveland Metropolitan School District school bus khalin eyezong vea rimoi angai na hlea ben te po anei ve ngea a in chu jam nan ber an mang thina a thenom te po in an rimoi tum chu ngaihnawm nuam an ti thin hle tual chung night club jazz music playing in hlo na te peng thatak an nei verenga a shui thum a per thina a thian te po in thiam an tin play pui nuam an ti thei hle anu pui hlui te nen chuan an chen na ain hlat lo wangin a fa te po chu aina chuan an ron leng fowa a thian te bula chuan a fa te ta na pathatak nia du wangin nu pui dang nei po adu lo pha niin ain soi thin kum sang ni palia an chen na tanga hla lo te a fanu thian nu a thian pa fanu ni bok jinai a bo thu a lo shevea khotlang huap bozon natlanga po atel ve zak zaka thenom ko veng te poin pafel le dam thluam miriru thatak nin an hria ma se thenom te po hi alowin hriat chian lo thei khop mai kumsang ni pani August ni som ni pathuma kum som ni pakhat mi Michelle Knight chu afapa kum ni mi en kol tlak ani le ni lo ngai tua turin korta ko ania
akal na mun tur chu a hriat chian lo awangin konga amito papakhat an zot chota chu pa chu Ariel Castro berkher alo ni sia apoi zota court na chu a hriat thu le thla atul chuan a in pe reng thu alo soya Michelle chuan poisa anei vak lo bok nen chu pa som na chu han nar phal chia angai lova a motora chuan aluta Castro chuan motor khalpa chuan thil sang sang a soi puya uite anei thu te shrilin ati ti pui ta chara Michelin uite chu afapatan hon sak ve adu thu a hril nuwa chuan Castro chuan a in 2207 Seymour Avenue lama chuan a phur pheita a compound chhunga alu pui lai chuan an veng chu misualan tama wangin thataka gate kal thlap angai thu a soya in chhunga chuan an han luta uite thom reng Michelle chuan a shetalova Castro chuan in chung lama ada thu soin a chho puya ma se eng ui ma mutur aum chuang lo chuta le Castro chuan Michelle chu reilo te chung a kidnap tur thu a hril tamaya chet po alaman lo extension court in a ke a phuar sak ngala duct tape in a hmui a char boka ti chuan Michelle nai ti chu Castro chuan a victim masaber ni turin aina chuan a khung betta ani Michelle hian rukbo ani malokin anu a chua sana anung chang a that vak lo awangin a fapayan kol chung changa po thunei tulam anin rol fowa chutia an bo wang nuwa po chuan a chung te chuan tlan bo satlia mai ani ringin an ngai ven em lova a ming chuan police ate po anan report ve na an mut tui lo phalem lo niom tak ani amadu thu nge tlan bo ni an rin miaw awang chuan a chin chang an hriat thei lo watanga kum khat le thlathum nuwa police te po chuan National Crime Information Center atangin a ming an paita nge ani Castro chuan Michelle chu voi enge mozat apong swala a chang le na takin a soisa du danin ati ani berchu room tereute a khungin TV a chop sak vea chu Khawvel tuk vera ada ve theina om chun alo nita kum khadon lai Michelle a shen nuwa chuan Castro chuan pakhat ringot chu adu tok talo te po anima na kum sang ni pathum April ni som ni pakhat zana tum nei ranin ain khal chuak le ta chuti lai tak chuan Amanda Berry chu anathona Lorraine Avenue Burger King atangin in lampanin kein a local meka amu rual chuan Castro chuan a motor chuti dingin thla angai le ngai lote an zota amandai chuan ama ron betu chu an en chianga middle school a thian nu NG Castro pa ani wangin ngaihnawm takin a motora chuan a chuang ve maya Castro chuan afanu NG chu aina alen lai takani thu sein abuma tlokoi adule du lote an zota amandai chuan anin mu lo na arei to wangin han tlo lok chu poi alo tilem lova Seymour Avenue lama chuan an tlanta in chunga anan lu chuan a thian nu chu a hmaih lova Castro chuan NG chu ain bol nia arin thu sein lo ngak lok turin a hrila lo thut ngot aya in chung velte chu en kwal turin asoma amendai chu in chung lama an chho chuan pindan pakhata meichemu hi awa muthuaka Castro nena tunge ani an zota ani chuan ain lua trompui tu ni in asoi maya chunu mutna bul chi aruma chuan a hruai luta pindan chu athimin arim chelea chuta chuan amandai chu khongai na le lainat na tel hau lovin Castro chuan apong swalta adu tok anga nuwa in hnuailama a hruai thla akut le ke phuarin full face helmet a khum tira beng cheng siam lova om hle le turin thu apea a fel viau chuan ina a hruai hole wat tur thu a hril boka in hnuai pindana chuan TV te ada sak velea light ti thimin a chua santa amandai chuan a thil ton chu rapthlak atin oi harsa ati hlea
chu pindan thim taka chuan a om tangot ngot mai ani nili lai in hnuai lama akhung nuwa in chung ber pindana ason chowa radiatora chainin athlung tabur maya chain chu fit nga vel chawa sei ania wangin hanchet vel a har sa hle chutia room anin khungot ngotta ka chuan amandai chuan a boring zual chhok nan tin thilziana tur le khapuan le pental peturin angena Castro chuan diary pakhathi aron peve ta hlau maya chuta chuan athil ton rapthlak tak takte chu ziakin nikhat aziana phek chung zela chuan vaini vaithum ti tein number aziak thua chungte chu nikhata pong sual ato zat chin chiana ani lo thi ta po ni se eng tiknia ema chuan mi in athuziak chu anron chiar nge be sein Ariel Castro chuan a phu tok shemna mungei se adu thute aziak langa Michelle le amandai te chu room sang ve ve a khungin anin biak po thailo nan Castro chu afim khur lea in khata om howe ti lo chuan nula khongai thlak pani te chuan tunge an ni po anin sheton lo an pani chu Castro chuan Nawmchenna Salah mangin adu huna amut pui mai thina amut afulo deule asoi sa shepa chu zong chu an Khawvela alo nita amandai chuan a chung tele police ten an zon dan le ma an lak dan zong te chu TV atangin alo thlir ve thina an ina tanga ngai te a om renga ne ti an shasi lo te chuan aril ru atina zual lea kong le lama chuan dem thei an ni big silo TV anu mang ang khongai na dila a trap lai te chu a mu ve thei veka alai na tin mu sheom ati thei hle heta hi ka om miron chan chuak ro tin an au ve thin takna om na pindan chu thom chuak mai lo tura thuam ania wangin om zia om box silo TV show psychic Sylvia Brownin amandai chu athi to thu ashilaya anuril runna mel te chu alo thlir verenga anu in boral to an ngai mai tur chu sheomatin chulai muna tanga chua thei chu achak pha hle Castro chuan amandai chu Michelle ai chuan aduat deuh zok nin alanga nipui ma nge ya chua tir atum thu te soin thani chung chau lo la tuar sham tur tein ashila kut thlak le soi sakpo Michelle ai chuan atuar neb deuh zok nge Michelle ve thung chu adu huna cho apea achangin kamaram tham lek te apethul athina ti rim deuh phei chuan cho ngei tira ngai saktu anei ve vak lo wang te po aniange Michelle chu anwai chia zual big le Michelle amana ta kum ni an liam me chuan Castro chu akol sa nula pani te aringot chuan alung oi zo le tatlat lo sapelin kumsang ni pali April ni nia avaram chuak le ta tlailam dewa afanu early ni te school lampanin ain khal chuaka early ni thian nu kumsom palimi Gina de heiza si ke akal nak lai chu vanang fuin afanu omnate an zota early ni chu kongdanga akal thuin Gina chuan alo changa Castro chuan afanu chu thil poimo deuh shil tur anei thu soin zon pui turin Gina chu asoma ani po chuan alo nial shan lova ti chuan amotora chuan alut vele ta Castro chuan ain lama phurpein in chunga alu puya an thu felta motia Gina taksa chu a khoi kwal ta vela chu vele Gina chuan zel tan adulo chuan athil ti lai chu top ngal mak turin an shila Castro chuan dam thluam zam mel pu ei lovin Gina chu adu chuan a ho thei to thu a shila amai ro chu alu na kongka tang chuan a chua thei to lo thu soin in hnuai lama tang chawa a chua thei thu a shila ti chuan Gina chu ho in be sei em chuan in hnuai lama chuan a chuk thla dot vek alo ni si Castro chuan chain lian tak main Gina chu akut le ke a athlunga atira chuan athlung nge tok lo ti shein Gina chu atal vaka ma se
patling tha chu tleirol kumsom palimi lek tan han ne chi zia zang ani lowa wangin atopa chuan jinai po chu a hreng bet vele ta a ma alo man to meiche pahnih te ang thovin a fanu thian nu chu a pawng sual vele ta ani jinai ruma chuan TV a da sak vele a chanchin thar te en a phal sak ve thina chum khat phei chu ama rubo tu Ariel Castro fapa Anthony nge mai chuan jinai nu Nancy Ruiz chu a fanu bo chung changa a kom nge a Anthony hi heti hun lai hian journalism azir ve mek ani nikhat chu aruma Castro a om velai takin amandai bo thu an ron chua jinai chuan amandai po chu amaruk bo tho ani le ni lo alo zota Castro chuan ama ani lo thu soin alo phangal vata jinai chuan chuina chuan amang chi atang mek meiche dang pani an om ve ani ti reng a she hau lo jinai a kidnap atanga thakhat na chuan Castro chuan a meiche man te chu in mu tira in mel hriat tir te thain a hria an thlunna te phelin pindana tang chuan a hruai chuaka an pathuma ananin mumai chummak an tin rapthlak an ti hlea mi bo report atanga an lo hriat ve to te vek an ni hlom sia chutia nungdama an hanin mukhom tamai chu lom te po an lom ang reng viau mai chumi nuwa tang chuan Castro chu tlemin ain thladul chho ve ta dewa in chunga ti turle na trula om changin an pindan tang chuan a hroi chuak ve ta zewa thleng sille in suk zong a khoi tir nu na an thozo vele a khung bo le diak thin ani Castro in chu alien em lova chong ni in bedroom pali a oma an vai chuan bualin pakhat anin trom thunga kar khata voi khat in bual a phal sak thina a chang phei chuan ama ruala in bual ve turin adu ber a thlang mai thin an pathum chuan anin ngei theilo na turin anin kara thil te thamte te mangin Castro chuan hem a thlak renga anin thik ton theinan a chang le pakhat cho a pedu lova a chang le thomno thar le sak bik te anei thina chutianga anin huat miau chuan tlan chua dan tu rel ho an har sat don ani ti hriain anin pum khatna ti chiat atum ngar mai ani chum khat chu an pindan kongka kallovin a chua sana kongka in hong an mu ve le tlan chuana hun rem chang an nei tin hriain an han chuak ru thama an pia loka chuan Castro chu alo ding khur maya tlan chiat an tuma wangin nasatakin a soisa chutianga an tile ani chuan a tha vek tur thu soin a vo zuya chutiang chuan room chu kalmu mal lo chuan voi engemaw zat a kalsan lea an ron chuak chu lo changin a lo soisa hrep thina a topa phei chuan tlan chua chu tumpo an tum chin ngam talo reng ani chutia voi tam tak pong sual tok tanana na chu kumengemaw zat aliam hnuah chuan Michelle chuan naw a pai tangengea chu thu chu Castro an hriat chuan a thin ur lea rit choi exar lakna dumbbell ala loka a naw pai chu ti hlum ngei tumin Michelle dula chuan a chuta chiam maya nasataka soisain chote a ngei tira Michelle chuan naw chu a chiat tangenge ani an tan chung zong hian Michelle hi voi nga lai a rai mana amai ro chu pakhat ma pai puitling theilo turin Castro chuan a khoi chevek ani chutia Michelle naw pai a huat em lai chuan amandai chu kumsang ni paruk me thla a rai ve ta tlat maya Castro chuan a ti tlak sak ve maya hlau lea amai ro chu mak tak main a pai tlang tir ta tlat mai kumsang ni paruk Christmas ni taka amandai chuan naw aveya Michelin a boy pui cho ta ti chuan an shom tor na teron trom pui tur chuan amandai chuan fanu a hring ta a minga chuan Jocelyn an sa Jocelyn pian nuwa chuan Castro sal pathum te po chuan hlimna tur chete an nei ve ta
nawm le in fiam pui te chu an phur thei hle a an shom na le lungai na te chu Jocelyn ni chuan engemaw chen chu alak kian saka an hlim tlang ve thin hle Castro chuan afanulo piang chu atira du lo viau ma se aron lian chowa angai na in a hmangai chho ta viau mai midang pathum te chu an pindan chua san po aphal sak lo lain Jocelyn ni chu parka te akalpuya cholni in khoma te hruain a duat hlea min tunge ani tia an zo chang chuan a bial nu fanin a soi mai thin meni rukum sang ni som pathuma amandai fanu Jocelyn ni chuan apa kar om lo thu anu aron shila amandai chuan arum kongka chu ain kallo ti a hmu rualin rang takin in puilama atlan thla anin kongka chu kongkhar panin ain thua pakhat zok chu ol samte in a hong maya kongkhar pon lam zok chu aloin kal nge tlat awangin an thenom te hriat tir turin aw ta chia ma ti chuan thenom hnai mi te ron tlan khomin kum som chuang Castro an alo khung be to Amanda Berry le afanu Jocelyn te Michelle Knight le Gina de Jesus te chu chanchua anita ani Seymour Avenue 2207 na cheng Ariel Castro school bus khalani tin nau pangphur kwal thin pafel ve tak nia lang hian heng thil rapthlak lutukhi ati theidon nemni ti mol mai chuan investigator te lu ati hai lea asul nu te anan chui vele ngata anu puine anin nei tanga reilo te a Castro chuan anu chu kuthlak a ching chowa kumsa ka zakwa somkwa pathuma phei chuan anu pui chu a hmaih mu tlak lo khopin a soisa police lamin lokapa an loria tir ve zak zak to nge kumsa ka zakwa somkwa paruka anu pui nen chuan anin then tange nge a chumi china ringot po chuan khotlang mi pui te ngai angota pafel le zaidam ani lo zia investigator de chuan an shetheita a record lui te anan haile dewa a school bus khal na lama po case te now enge monein police ten an lo zil ve zeu to ni ti an mu chuak boka ami man ten an thil ton tele thil khen dan zong te an soi fian nuwa chuan atira Castro u now pa te pani an man tel ve te chu in nam hnoina an nei lo wangin an chua zalen le ta Ariel Castro chu kumsang ni pathum me ni kwa a Cleveland Municipal Court a ain lana athu boy or aturu hem boka a bail fee po abon rem khop mai aruk bo pakhat zela dollar million ni choi turati ania avaya bel khom chuan afanu chhiartelin dollar million riat lai ani hem mai jachin thutluk na apon main Castro chu in soifia na hun apea athil ti chu thil dikloni ti ashriat thule chung rila tur tu engemaw om chu athunun thei pial lamani awang chawa chung poi rapthlak tak chu khoi ani thu soin court chunga om te hna khongai na ange na tin puitling film a chil thu soin chu chuan lem chana mu te anga khosak ve chak na apek thu asoya angola ve miaw awangin du hun hunamut pui thei tur chu ala khom tamai niin ain soibok ti chuan kumsang ni som pathum August ni khat khan Ariel Castro chu thiam lo chantir nin dam chung baka kumsang khat chung lungin tang tura achung thu rel ania dollar nuai khat choi tir ani bok a in 2207 Seymour Avenue chu August ni sari kumsang ni som pathum khan JCB manganor chiat ania anti chiat ni hian mi thanem tak anron pungkhom nge lom na au thom aring le Ariel Castro chu September ni thum kumsang ni som pathum khan Ohio Orientan ina apindan chunga ain oklum ta ani